Ole GST website akan lumain với hạt kan zir to ha kan recap lại rồi nga interstate purchase ni chuan purchase account debited input CGST account debited input SGST account debited kan tinga chu creditors draw om chu i kan kami ador ni tu ming kha kan zia kang ABC company limited and then free will limited te chuan interstate sales ni chuan omja chu Mizoram le Mizoram chunga kan hral ni chuan tro Mizoram chunga kan hral ni kha chuan I alei tu hminga ziak nga chuan chu sales chu output CGST chu output SGST ni le me I chu shebek tonga recap nan chuan interstate transaction ni ba thung chuan purchase account debited to purchase account debited input I GST I kan nang thunga tro integrated kha I GST account debited to Delhi company limited omje chu ador nei tu hming kha chuan kan hral na hming kha kan ziak bai thungang anexa chuan aron lei tu hming kha kan ziak kang Samuel's account debited to sales account to output IGST chu interstate le intrastate kha in ang chu I interstate a chuan IGST kan char sang interstate a chuan halai kan zia kha interstate a chuan IGST kan char sang chuan intrastate a chuan CGST le SGST kan char sang nge input le output ka chu kan hre ta kan soi non lo nga chuan GST R2 kan thria tro R1 kan thria 3B kan soi to ai chu chuan set off na tur khan le me kan chu sei non ngai to lo tur ngai la chuan GST website a kan lu tanga tin nge return kan file lang GST account a ka lu ta ka website ming gst.gov.in gov.in a ka lu ta chuan login ka pedang chuan ta khian username le password ka chunga ki hi chu chut lai chu ka tilang lo me nga tikhan she thiam lo nei chuan I tikhan mi lo stop la poi chong lawa tikhan login ka pheta chuan username le password ka chuak chuan ka spa ka chuluta chuan ki ka main interface ka dashboard ania hei apa sabera ron lan dan tu chuan ki mei tha chu ka file to mei chu ni som pasari ka file chuan June ka file July ka file August ka file September ka file hei kan file nga chuan hei in end chuan ki 9 days in there tro GST R1 ki ka tlai to ka late to ti na 9 days in chuan 3B ka om le anga 3B pom mei ka file to June ka file July ka file to August ka file to boka chuan September ka file lewa chuan September due date kini som ni chu tlemin voini last date che chen ya tro chuwang chuan kan la ti mana chuan R1 ke chu last date popel ma se poilu tuk lo chan chu GST R1 ai chuan late fee kha in choi ngai lo chuan GST R3B chu late lo kha poilo late lo sham tur zo chan chu late fee choi kha nge chu na tro chuwang chuan GST R3B chu late fee choi lo tur tokin in file thina chuan R1 chu tlemin in lo tlai do pon poilo chuan ahma kan sei do kha tin nge ITC nei zat kan en theng ta hian kalanga service sai kalanga chuan electronic cash ledger le credit ledger ama kha chu explain ngai to lo tur anga ya credit ledger an lu danga chuan khipa khian khi ITC chu nuai khat singa sang thum zati as on 20 October ra nei chuan hi IGST a 73,000 ne chuan CGST a 40 chuan SGST a 40 chuan CS om lo tina chuan cash ledger om lo ti bok in humanem ka shalawa chuan September thla ka file do na chu ti chu quarter period chu July to September ania chuan period a September ka thanga SARS ka pedang chuan kiting chu kan explain vek to indule apa mi khan lo en non lenga R1 a ka lu dang chuan khi poi ka man ka sei vek to ta chuan tu na ka ti tur chu enter top top ani mai chuan shit thim lo nei kha chuan apa mi khan lo in lo check out don ne ina poi mo khan enter vek nga poi mo enter vek nga chuan in back ang chuan hei chu nge hei large invoice te kan soi to tro ma khan
large invoice su i 2.5 lakhs more than 2.5 lakhs te chuan export te chuan in ti sual kha chuan ta thlama sami kha ti sual ta wala thain in amend le thei ta ki pokhi la sakan soi to nia chuan generate summary in petang chuan khi ai envoy kha ta generate kal thin lawat le minute second tlem ha aya chuan hei proceed to file ti a huna khan proceed to file in petanga chuan ti khen ron siam nga ki chu in du lein lo en chianga chuan file statement a in petang file statement in petang chuan in confirm nga ta hian this DSC le EVC kha in mang thea EVC kha khan OTP khan ni me har salaba khan OTP in don kha in enter chuan verify in petanga chuan ti khan R1 in file zo ni mai chuan 3B alut vele chunila 2B ka chu in chasa to chu soi to longa chuan 3B kan khoi le nga ya 3B ka luta chuan ki ten ki TB siam zo vek ton khan sorry siam zo vek to chuan ta hian proceed to payment kha in petanga proceed to payment ka peta chuan kila hi ka siam zo to in du lein lo siam nga chuan tuna hian additional case a poisa pe nga chu cheng somriat pakhat chaw ni kimi khi chalan ka khri danga chuan journal entries kan soila ya khami final step khan che ta kan set off anga chuan ti khan OTP ni le mai khan OTP ang lawanga in through ta ti khan in file zo ni mai chuan in file kha in en le du chuan ta ti hian in ang lawanga in download anga PDF in chuan khami khan en thei chuan khami kha nge in an analyze ve langa in ti nge R1 file te chuan nge 2B te exam nge chuan 3B ITC exam nge ne ti te khang zong zong hai lo chak la ne chuan exam point of view tan chuan